Tun chung kan video chuan bai bing da that dan kan lo soido na ni bai bing hi athar ang deuh sarina chuak thei ka tia keima a chuan adanglam lo ka tia chuwang chuanin da thataman hla bik ka tia bai bing hi cheng zahni manvel bor tun chuma hang ka da thado na ni bai bing hi ti hianin ke chuanin ka uya wang hen he ta among thleng hianin kal atak hi kala china ti hianin kan bai bing da that tur kha ma sabera jong kan lo thian ma support do na ni bai bing da that hi atau the mema chuwang chuanin mani na da that ve me kha amana tlom jok ba ka du hun huna ei tur ta kan lo nei thei pha china tha khati ema ke ni po hianin henga kan da that hi a omle ma jong te kan ring thei china a fu ka tilu tu ka chuwang chuanin thil da that hi ka war to ema ne ti hian kan lo thian fai zo ta a tui kan lumanga hi a so ma deuh hianin kan bai bing da that tur kha kan lo sil fai do na ni ti hianin uluk dewin kan sil fai anga camera ka ken telawang hian ka du angin camera alanga hang ka ti fai che theilawa ti chuanin tui kha alo so kuna khan bai bing kha kan thlak anga hi rei de po chhuan angai lawa han so deuh sengin ti chuan hui alo tong tar char chuanin tikhanin aron so chhuah huna khanin kan du tok deuh mai do na ni a ol sam nu tu ka mo ti dan hi ti han lo so ta bor bora a so min vek thleng kha nga angai kher lo ta te chuanin hetiange aron so zo a hianin kan da dai phot do na da dai phot lo hi chuanin tui hu te hi tam dua kha wang khanin ka da dai de phot chin ani otho pui tu hi ka nei thal lu to ka tu na chu kan tu soite chang lo chuanin comment lama te lo soi don ya o ti hanin kan da dai tur kha kan sok ve ka nga fan hnuaya te rei lo te kan danga heng ho hi chu atam tham lo boka dai ma lu tu ka ti chung po rei lawa a ol sam book si hi su bite hi kan bai bing ta that tur kan da dai khan ya ti hian alo dai to a tu na chuan kan no pek le to don ka pek na tur bo mi tle min lian dewa ma se pui ka tilawa achang chuanin ei khoblek lek ten kuwa eina sarang aya lian deuh si anga te pu khang kan pek china ti hian asei zong deuh khang ka da ta mo a da na hi chuin thu ni se ma se asei zong a da hianin tlemin phor te pon wam ve dewa ti thlap kha har ve deuh to a hi chu rotwai ang khan cha lawa alo sin deuh zok nen huna du deuh wangin kan ti thlap to bik cha lawani tun chuma chon hei bom khacha ka da chadona ti hianin kan khung zo vek huna khanin asarang kan chin phui ma sia khanin kan nem per ti la engtinge ka soyang o video han karon tilang don thawa an chin phui ma deuh khan hei kan siam re mangamo ti hianin lak chwa ul samdan tur ang kha hisap tel ve kha ngaya chan chu nakina chu na khal vek to don wang khanin du ang khanin alak thei to don lawa lak chwa te har sa dewa lo da tui ma sak chi kha ani wak lawa chan chu achiat pal te lo mamo chuan ka chin phui ma deuh khan mo ro kha atam te ang ber ka ti chwa ka nga a khol ang ti ka nei lem lo wangin ti han ka thei ang to khang ka ti phui anga borok te pokan ti chwak ve nei to na ni har sa lawa mo ti hian kan lo zo to do na ti hianin kan lo ti zo dera freezer a kan danga a omla huna te du huna kan ei chak cha na piangin ti khang kan ei le to me do na ni in lo ena wangin kan lo